Andrea Pirlo thiam zia kul taksia king puite tan a hlo om zia chu khovel hian a hra chiang hle a he Italian player special zat hi ami zia hrim hrima po mini zok zok lem lo pakul takni in hriat ani deuh zela chutiang ani awang chuan a ngal ve vak lo tura minol pui chuan kan ngai ati thei ome ma se a thian pa hun rei tak ram le club tan a khel pui thin tlarlaya a kop pui nget ber pol ni thin Gennaro Gattuso khan Pirlo ngal zia asoya angal dan la na mai lo tak ani Gattuso soidan chuan Andrea Pirlo hian vantir ko ang mai mel pu in poi seilo mel pureng ma sela ani na taka chuan mi ngal u chuak ani ni khat chu training ground na thil ka eya khami tum khan ka phone do kana ka da kha ka thei ngil peka Pirlo hian ka phone kha lo mu in kan club AC Milan president kha text message alo va thon peka president ne na chuan president du tak lo ka du angzat min pe thei don ani chuan ka u naw nu hi inei theyang ti in ka phone mangin text message alo thona annuwa president chuan phone call nga ta min ron bia in chu thil chu soifel angai pha ta a kan president ne na chuan ka in soifia pha ta chiamani kha thil kha Pirlo an ngei om taka fiam thu a thona tam tak zinga pakhat ani ati an fiam thu asang ve khop mai Pirlo ngai to in ati om lo tak te po ati thei hial zoka ma se Gattuso laka khatianga fiam thu sang kha a tho miawa an in po zia alan chian rualin mitam tak hi chu an lan dan atanga te fu chi an ni lo ti lan tir tu thatak atling ome